Vang kho zol pui bung som pathum na ziak tu sang te ren thlei ro pari chuan engma asoi lang lem lova sang chhoni poin engma azot bik hek lo boka thil thleng om lo ang main thudang vora ti luam chungin an thing da sa la tur chuan kot chua lung do atangin an liam zuya chuti lain sang chhoni ril ru pangkhing ero chu ro par hian hrenga che chuan thiana tanga in ban wang na thamani chiang maya ma se alang lama sang chhoni mi zia chuan a chung ril lama ngai tu na chu a hliat ne e ma ro pari poin engma a hrethiam phalo rengani za sel khuma po ni lenga in kol tukle lu kat labal de ulai te thom tha a hun mangin adu anga ain pe fel meu chuan ni po kola aliam zui ve chuan i deuh der mai thlasik bo ruak le ni pui bo ruak in then sang tur bo ruak chu a theng thonu min zol pui tlak lam veng kola ni tlaturin a chun en rai mai te chu lunglen pui tham zet hi ani ve renga vokril tram chongen thom le ar pui no ruai ar bo ma loi turin ano te a tru khom hlar thom kara tual zol zaw laya naupang in koi ba le in nok thom lo chuakin sang chhoni te kom chak kon zol zaw laya naupang in fiam te thlir pa in sang khu pa le van khama te chuan zoi te in engemo an soi dun sapa ni kola aliam fel nuwa naupang tual chai te trin rual chuan zanria kil turin an thlen in sang chhoni te in lama chuan an trin thlavele ta zanria te kil zuin sang khu pa chuan arua man na ti hlo tling tura sang chhoni chu man ngei tumin hun rem chang amel zui rana zanria ei khama po chuak mai lovin sang chhoni a in sing sak fel hun chu ngakin sang chhonin an zanria ei na vel a sing sak zo a vok chobel a chuan kai fel hnu chuan sang khu pa chuan chhoni local te lukatlang sang lama son ti dun lok te anga a han ti chuan sang chhoni nu jok chu lo in rol vatin ohoho nang ni u nau chuan eng thu le hla tak va soi du nang cheu mo vain kom tak te u a nui hak chung hian a lo ti a sang chhoni le rang khu pa chu in zui chuakin van khama ero in chung lama sang chhoni nu nen chuan an lo ti zui ve boka zanria ei kham naupang tual chai le lengi run kai tur tlangwal te po an la chu ma ani awangin zol pui kholai chu are rui ni hian a riata lu kalama an chuan hnu chuan sang khu pa chuan chhoni farnu ang chia ka ni ni a ilaka zep ne atul lova i thian nu ro pari laka karil rupun mangpo eng kimi reveka voin lama i thian nu min chan da ne ro in ka be ati dong viu maya i pui ka nga ya ni min pui ani chuan hei ka thina ron ken hi ita ni nga lang ti pain apuan nuaya apai pon thina puan thema atuam chu aron lek langa thina te chu misatlein an nei mai theilo khokhat ta po lal le mi kho sa thei de ufa te chawin an or theiani a zol pui khuwa po mual eng chim phak din hun lu ave ngai lo sang chhoni tan chuan a hlu viu nge yang le sang chhoni chuan engei ruan man na chu a han ti zoi sapa sang khu pa chuan naktu ka i thian nu ro pari nen khan thing phur le ula keini in a mun nga ya khan kan lo ngak chewanga ro pari chu kan hruayang nangero chu kholama i hole anga a han ti chuan sang chhoni chuan ani in mana ke min man ve silo chuan tu in nge min ringa nga in lai chin nai kan ni a kan mi khualin lani zui boka din mun hlau om taka kan ding zui mai do na sin ti alo changin sang khu pa chuan engkim ka ngai tu fel vek to nang chu i filim vekang kan kuta tanga tlan chuak thei hlau angin kan lan tir don chelom chuan thina i nei ba ka tu ma in he thila hian in rol ti an hre hau lovang a han ti zui le ta ka chuan sang chhoni chu angoi zui wanga thina a o na chu thu ran ni se ro pari a om lo chuan za sel khu ma chu a chan puala siam dan a om nge yang ti a ringa
athin lunglu atu zasel khu ma chu ro pari kuta tanga a chu sakna hun rem chang a in hong ngei don ni in alang boka ka ming chiat na tu remo kan chung kota na thalo tur thil engma a thlen don lo chuan ka tran puyang che atita sang khu pa chuan alomom hle mai thina po hi ikuta ka da nga lang ma se iti tur I hlen ve nge yan yang chu han ti zui vele in sang choni kuta chuan thina chu a me bela sang choni poin alu bu ngat chungin alo lave vata in chung lama chuan anin zui lut ta chumi zana rang khupate zolbuk chuang kai chu lengi run lama kai po tum to lem lovin zolbuka chuan nget charin thut munan rema rin hlel kai lo thei tur ang berakho saka trulani ti ria in rang khupa po anel om thiam huaw kho mai tlangwal ho nularim tura an chu nuwa po ti phung leng vora fiam thu te soin anui huwa renga zolbuk lo chuang kai ve zolpui pa upalam then khat te poin buan zol upamin fapa chu tlangwal fel takle nel om tak ni in an ngai zui hiala chu sang khupa tum dan po ani renga zolpui pa pakhat chuan hei kan buan zol wal ta hi ran ngo zonga lo chuang kai in ni omin kalosia in mi ziele in tong manga zolpui mak pa tan kai driau mai chau kati in lunglen zong nulate kan kol mewe mo chu fiam thu ti tak deuh hian a han zo ta sang khu pa chuan e khai zolpui nula zat zong miral soi kan lo hriat thin mai a in an lo mel tha zo kan hi amai ro chu zolpui walte kan lu alan zo me udon lo em ni o kan ti ani hi mo lalfa patlang chang tur te zong ni ila kan tum tok te po an om ve mayanga ke ni ang duang tan chuan tum tok an wang ani hi chu wang chuan in nulaten min hnol mul pho ma in naktuk lama chuan hozai kan rel mai don em moni kan lo ti ani hi nui hak chung hian a han tia azot tu pa bok chuan khai patung vele min phulo om ngai hlein em mole zolbuk lama in ta phrut dana in nulami lo phian ani don hi mo han ti zui vele in an nui zui dara ti danga pakai zelin lengnar ar akhuan thleng chuan an nui ham renga zolbuk ron lu alum pui tu an mi khual te thu puan hnuai chu hrengat se chuan an zolbuk in trom tirin puan an thua hau lo tur hi ania ma se engma hremiu hek lo le buan zol tlangwal te chu zolpui tlangwal te puan thua tromin tui takin an hnar suka atu khua alo vara an tho nu chuan sang khupa chu lal in lama chuang kai zuin khua riale chamri an phal saka wanga halom thu han soi luamin voin lama an kholam pan mai an tum thu te chu zolpui lal ngur than sang hne na chuan a han thlen le thlapa a che dan le a tong kam man atang ngot chuan tlangwal fel le phung thu thiam tak ni in alang ve reng boka lalngur than sang a poin thata ka lo chonin andu huna akhua alo chuang kai tur hialin alo som zui ve boka lal in atanga a chuan nu chuan rang khupa chuan an thlen in lampan zuin tuk chuan ei hun pa ngai aya ma dewa ein buan zol walta chuan khua chu an chua san zui ta ko chua lung do chuang ka in an mani lo mit mei tu an om lo mit mei ran chung chuan sang khupan kalna tur ati mual lam konga chuan an liam zui ta duaka fere san hun om vel ani tong tia chuan sang chhoni le ro pari chu ko chua lung do lam pan chuan an ron in zui chuak le ta nge ya nidang ang lo takin sang chhoni chu angoi choi ang reng viang maya mani thian te chunga athil ti mek ti tu ni chu aril ru tak chuan hreoma ti ve deuh po ani mana ma se thina akuta om to a chumi hnuwa alo ngai zon ruk em zasel khuma po ata ani theina kong aom don ti a hriat awangin athil ti tur chu thulatum chuang lo ani mel nimin lam an thing phurna lama chuan liam zui le ngalin anin nga na mun ngai boka chuan in ngat le in sang chhoni chuan nimin a khilai ngal chhun tlatliak kan sa thla kha atang tle mala oma
ka han la ange nang thing hi lo ekla ka lo chuk le thua yang a han ti chuan ro pari chuan e khai a ha dam zo clear min ti tira iti o mang lo e mai ka han la zo ka nge tia a chan le chuan sang chhoni chuan lo om mai mai te ka han ka lange ti pai na kal zui nga la chutina na zong ro pari po in nimin lama an thing e bang chu a ek zui vele ta zo ka fak li fak nga vel bak a ek man lowang tia chuan a hnung lama tanga thom ron ri satin a ka chu kutlian le hlai hlup mai hian aron hup chota a ko ngaron ku zuin ne zet mai hian a choi kang zui nola ro pari hlau thong lu tuk chuan au ngek mai han tuma ma se a ka hup tu chuan a hum ne in a han tal ngial poin chu pa chu a nging le tok lek ani mai sia liang khu ma chuan nula tal boi du su i chuak chuang lowang a han ti bul muta kho khat buan chak za sel khu ma poin a hne lo kha ni a ro pari te ang nula tha maya han tal chu chi rual vani heksu liang khu ma chuan nget taka ku bet chungin akal pui vu vua an mani lo thi reng tu sang choni chuan ro pari ta lai le an hnim han ti che te chu lo thi rengin muala an liam thleng chuan ngoi rengin a ena thom engma hriat zui tur aom to lo hnu po in che chuak zui mai lovin a han ngak le wanga chumi hnu chuan ro pari om na hmun lama chuan chuk thla vele in a han ngoi zui le wanga chuti lai tak chuan a hnung lama tangin tong thom lo chuak thutin sang khu pa chuan ti khan han hak ri la nakina ni awan lai zol ma dewa i ho anga i thian nu nen thing phura in kal thu le thing ro zonga in kal ran hnuwa i thian nu thom engma i hriat zui tak lo thu te reng yeli nga hnuwa i au vak hnuwa po chang tu an om lo awanga mang ang taka itlan ho thu lal hne na i thlen don nia chuti huna chuan ke ni po thui fe kan lo thleng tawang ron ti in sang chhoni chuan alu abu ngata sang khu pa po engma soi to lovin a thian teliam na lama chuan aliam zui ve ta ni in van lai zol lam a hnai viau to tia chuan sang chhoni chu man mo em aron tlan lokin kho chunga po chol lovin atlan zela lalmual lampan atlan zelin lalin chunga chuan lu po dil khotlai lo chuan atlan lu droka chutiang taka an khonu la man mole lau thong mit meng ne na ron tlan lu chuan lal le upa te thin te lam po a thong ve aniang an lo ngoi du hloma lal ngur than sanga chuan eng thil nge ni ta le chhoni la ni rengin i hlau thon mel hle mai le nga la enge ni ta han soi te khai a lo ti nem du ma sang chhoni chuan tholop hlop chung hian lalpa ke zong ka hlau thong e mai a han ti le te a lal ngur than sanga chuan chhoni eng thil nge ni han soi ta che hei kan ngai chang reng chelom dam thlap hian a han ti le a sang chhoni chuan ka thian pari kha thingphur tura kal kan ni a thingro zong in kan kal ranga ma se rei fe ka nga nuwa po thom reng aron nei ta si lova ka au vak po in min chang tu reng anom si lova ma ni lo ka kan thil to nang kha atong le ani ka hlawe mani chu wang chuan man mo takin kalo tlan ho tangot ani hi lalpa a han ti a lalnu chu lo in rol ve in thingphur tura in kal kha kalo murang tak cheu sin mole in kal na po arei ve fe reu to ni tak kha alo ti ve a lalngur than sang a chuan eng e mati lowang i hun tonin i ngai tu na lu a i hlau thong mai ani kha thlamuang takin in lama lo zu khoro khai tlangwal ho kalo bo zui tir don nia tlangau pa ka pasal tha ta hi in lama an omemo zu ko khom te man muang che han ti zuin tlangau pa po chu a chuak zui ve nga la sang chhoni po in an in lama pan zui ve ta boka lalngur than sang a chuan eng ti si angemo hetiang bo ru khi kan ton zia mai chu le kan hun ton to awangin ngai tu na la chuan a thalam a hoimo vi mai le nga la a han ti char sara upa tlang le nga chu lo tong chuak ve in
eng man tilawang chumo kan pem thar te chung kwa po online at omngot mai zol pui khua an ron chuan kai hnu thleng po in buaina in aum zui reng mai chuan isia a han ti ve chuara chuti lai chuan thanglora le za sel khu ma chu angai na hriat lo mel ang reng fe mai hian lal ina chuan an ron chuang kai ve me ka anin thuam dana khoilo kal tum an ni mel viu mai le la lal ina lu ron dilin lal in chung an ron lu chuan thanglora chuan lalpa eng thil poi mo nge om ta le a chun lon lona min han ko tir tang ni ti in a han zon ngal thuai renga lalngur than sanga chuan eng thil se su ma ni viu su e ama ero chu hei sang chhoni ta thian dun thingphur hi anin bo sala sang chhoni chu thingpo phur lovin alo tlan ho a ro pari chinero engma a helo ani ome chu wang chuan chin chang le nu ma te vabi chiang te u kan ti ani hi mo a han ti chuan thanglora chuan ani mo lalpa khoilama nge thing chuan phura tia han zot zui le in an thing phur na lamte an in hril hnu chuan za sel khu ma chuan lalpa ro pari chin chang ngai ven chuan kan liam zui ange kan lo let le har ta dewani chuan nu ma kan bi zui ta in lo ngai don nia ti in thanglora nen chuan rang takin an in zui chuak le ta lal ina an om lai atang khan za sel khu ma hian kam khat ma ala chak chuak ve hau lova ma se amit meng le a hoi hera chuan aril ru o mang chu a hriat thei mai e thanglora nen hian chonu chua a chulram pela sangal chulram tla emo tonfu in be se ya chua tum an nia an tum anga sangal an tong fu lawani poin tlai lam sakhi theira tlan pel ho pa tura in siam chuak diam an ni awangin silai an ak ve a ma se an tum lo na lama an liam angai tari ani lungdo muala tanga ro pari te thing phur na lama liam zuin reilo te a ro parin sang chhoni alo nga na mun chu zuk po thuain ro pari em lo let ngat mai po chu an zuk munghal thuaya chulai mun vel chu bel chiangin an han kal kual thuaka za sel khu ma chuan a chak lama sang chhoni em nim jinga lo om reng le thunna munani ti hriat taka nim bel deuh tlal mai chu a han muta chulai mun bel chianga enge mo chen adin ngoi reng lai chuan thanglora chuan ron awin thanglora om na lama chuan aliam thlazui vele ta thangloran alo nga na mun a thlen chuan thanglora chuan helai nu ma hi hanen vete mi pani khat mai nu ma chu anilo topani tin helai muna hian hun enge mo chen chu an om ni in alang tlatani a han ti zuya za sel khu ma chu han hoi kual thuakin chulai thanglora om na pan thlang na la ya nim sut tlang na ko deuh thal mai chu han enin khilai mun zola thinga ek lai kha an man ti na ni nge yang helam mual pana nu ma om da na hian ro pari hi tu te mo chuan an man nge yani hi parte zong avan duai thin mange a han ti zui wanga thanglora chuan tirole ni ala sangin van lai zol a chuang kai or chawala ni boka thui ta kan la kal bi khau lowang thei top chua kan chuan thim main kan la phange yang han ti zuin thanglam mual dunga chuan an tlan liam zui ta nga la malama pot tu in a pot na thokhat bokan yang za sel khu ma chuan thanglora churon tlan pelin thingle mau ding thel thuo zinga chuan atlan liam zunga thangloran ron thlop zui ve ngal zat bokin mi chu tiang zat kalna hnu ma chu mu a har lem lo boka atlan takte in mualdung zo zong chuan an mi te hnu ma chui zelin an tlang chara chol khomuan po om hlek lova ni in kol kung lama hnai rui to hnu a chuan thanglora chuan atlin tangang lovaniang zasel ngoite tuisik tal hian dangi non phot teang chuti lo zong vaum phate reng po ni ila set kan tho thei nang le ti pa in an korte kan me ka tui chu akutin a han thala a in zui ngal khola zasel khu ma poin eng dang soi koi bik lo chuan tui chu a in zui ve nga la
ril ru atur tu chuan atur hne boka muang chang zui lo chuan an tlan zui le nga la ni tlaturin kol kil adek tran me tia chuan zasel khu matlan lai chu ading chota a hnungaron tlan thanglora chuan aron suzui ngal dota thanglora chuan lom lo fe hian khatin ding chut chut mata che a han tibak hlaka zasel khu ma ero chuan uluk taka abeng han do zuin an malam mual chuan hnuai lam deuh mun zol rai rui mai lam han hoi wangin i hreve em a han tia thanglora chuan engmo hriat tur engma ka hrelo alo ti bung le nguta zasel khu ma adin thuta wang khan ala lom lo deuh po anima na a hoi chua zong in zasel khu ma kiu zuma a mui avatau kher boka ani ang paril rulet vut tan chuan a om ve viu thove thanglora lom lo kual vel chu eng he huwa ngai lovin zasel khu ma chuan kan malam zola son thoma om tlatani kan vaporoi ringot chuan kan che ta fulo thayang nangin veilam pangpera tang hian ron hel kual la kein an hnu tang hian ka chhuyang kein chet ka tho ma chuan ron che chuak hau suang che tia cha in an malama nulang chiar dup mai chu azo zui ta thanglora poin mual veilam pangper lam chu hrut phein aliam zui ve ta nga la zasel khu ma chuan thom dim taka malam pan zelin zol rai rui mai le khua atlai lam tawa wanga nim deuh ruai nuaya chuan thoma hriat na lam chu apan nai zela mautluk zet akal to ang tia chuan dingla isilai khale adaro ron ti that thom chu hria in ori a hriat na lam a han hoi meu chuan silai ko mor thim rai mai chuan lotin zon reng to in zasel khu matan po ti theidanga om talo silai ko morin atin zon reng chunga a thlak taka che tho chu pial ral thlen na kong nai vai takani ti a hre chianga nungdama ro pari ho pui adu ani chuan a silai chu ada thlak maya ngai ri ani a silai a handa thlak nu chuan mi pathum lai mai chu a malam thing phe na tangaron chuakin chung mi te chu buan zol tlangwal an zol buk ron trom tu te ngei kha an ni ti a hailo zasel khu ma chuan nang nin ni mo engwanga kan khonula ruai ngut mai nge moin ni le okidam dap le zamna nei mi alo hian a han tia buan zol tlangwal pakhat chuan trong tui tam viau lo te khai in khonula chu i mu du viau le voi khat te chu a mel kan mu tir leng che ron ruai ro a han ti zuya silayatin reng chungin zasel khu ma chu malama an nor kal dota zasel khu ma an lo chan na atanga hlam thum vela hla chuan buan zol upamin fapa rang khu pale buan zol buan chak liang khu ma ba ka midang pathum ba ka ro pare chu kut hnung khir chungin an lo thu thap loma zasel khu ma mela mu rual chuan liang khu ma chu ron ding chuak ngal hluain e khai kan zol pui buan chak veluk lak chuan kan hnuaron zui ve nga melo an zol buk chuan no na ta na ka man to kha to kala ti lo chewe moni le nui lui ti hriat takaring fa hrana nui huk chung hian a han tia zasel khu ma mit meng po arum thael ol kher to mai mi pa nga ye moti in thate te in kan lo mi khul chewa kan khonula thing phur salman taka in man ho tak mai in vale lo tlang hel hol bok ve mole a han ti chang faka liang khu ma churon pen chuak ngal vokin zasel khu ma ma chuan ron ding ngal lurin chutia in khonula thawangi hau viau le helai zola hian in buanila min hne chuan damte in ruai ho don nia ani lo chuan nang ma nen lam hian buan zol khua sala kan ruai ho nang cheu a han ti zui lura an khozol bu ka ngei po hne lo tu chuan chulai ngo pui chung ani ta ka wanga zasel khu ma chuan a hne tak ngot an ring lo tlang aniang an ho tu ber chan chang rang khu pa po chuan alu lo bu hutin ani takalom mo kan khobuan chak hi in hne ani chuan hei in khonula hidam te in I ruai ho don nia I chau zo kan I ero chuan buan zol thlengin kan kai hong che ti in a han nui zui tha a zasel khu ma chuan engma soi lovin aip te pui chungoi rengin leya a han da a puan ven chu soi chingin liang khu ma chu a han pan nai zui chat
chata ra le lam mual pang pera ni tatur zung in kap eng no chu mai chu then khat te tan chuan lunglen thlak viu ma se chulai hmuna in ma chon mek te tan ero chulai mual pang pera ni zung in kop no moi tak mai chuan omzia anei velem lo zasel khu ma chuan liang khu ma mita tak chuan ending ngatin lo nai ta che a han ti bung ngata liang khu ma po chu lo nai zui ve nga lin zolbuk chuat anga dup kha ni to don hau lawania khoi nge iru tliak rem rum khopin ka han binang che ti pa in zasel khu ma puan ven tlanga chuan aron chel zui ve chata rang khu pa chuan kha zol pui pasal tha kha tang hle ang che in ring mo khaile a han ti thot rual chuan liang khu ma chu akang zui vo a zasel khu ma chu na vor zui ngal nola liang khu ma chu le ya tlathum dotin aron thole rang kher mai zolbu ka akeu thlu ka ane nu kha ani talawe mo ti mai turin zasel khu ma chu na choi kang ngal vo mai sia atha ananga nganiang zasel khu ma puan ven chu ron man zui le ngal chatin mi in rin ma che thola ma chuan katluk don hau lo mai che a thin rim se chil deuh nak hian a han ti a zasel khu ma chuan animo in ring rengang che ti in tran an han kho zui le ngal chata liang khu ma chuan afin kherek chuale a zasel khu ma chu dai khal tumin ake a han le kual zawa ma se chu zasel khu ma chuan alo man thiam to thlat liang khu ma ke han le kual lai tak chuan akut le lam chu thak thathutin liang khu ma ke a chuan aman zuya akut ding lama apuan ven alaman reng chung si chuan a choi zui voka liang khu ma chu akang zui voka zasel khu ma chuan tum nei ranin nichina silai alo tin tu om na lama nge mai chuan a han vor zui ngal dopa a choi danin a zir boka liang khu ma chu kang phei lopin zasel khu ma tum ang chin silai lo hum reng tu chu avadel op roka alu lei vit zong a liang khu ma chu tla zuin aring ru em zong so tliak lo ma se ain so na fe don ani ti a hriat reng mai chuti lai chuan buan zol tlang wal te chu chem hu maron tho chuak hukin zasel khu ma chu an ron bo chil zui tamaya zasel khu ma chu hnung tol ngal honin buan zol tlang wal te chuan an ron sa zui mia mai thunga in ven na tur chem tak ngial po hum lo ani awangin zasel khu ma chu a hnung tol dora chuti lain sang khu pa chuan ro pari chu apot tho lopa ma se thil dangati ma in asir nimbuk chu aron che phei loya thanglora chu ron dok chuak zokin ro pari rok chuk tua tuma chem alek mek na kut chu thanglora chuan aron chok ngal mor mai rang khu pa chu a tre ngal ruai mai muang chan chi ani lo ti hria in thanglora chuan asilai chu alek ko ngal zoka zasel khu ma bo chil mek tu te zinga tlema aom fal de chu tin zonin akap zui ngal dura chu pa chu du lo pai ang thlopin athal zui ngal topa silayaron puatak durawang chuan buan zol tlangwal pali te po chu handing deuh chotin chulai hun rem chang chu zasel khu mata na hun thatop kho kani achem chu turin achem le an inkara buan zol tlangwal te chu anom sia aman romu chun buan zol tlangwal te om hlein an sa chum ni om tak her setual tro kezung puitiat vel lekalian banchen vel a sei chu a chu zui ve tangota buan zol ho chuan ron bo zui le ngal hukin zasel khu ma chu ding lama azuang son dora chumi rual chi chuan athing tuai ken chu avai chuak ve ngal popa her setuai timuk trel le ritlal mai chuan buan zol tlangwal ading lam nai bera om bengchil chai mai chuan a han vochar maya chu tlangwal beng chu a bekru nen avuak chilani awangin a thler phei hak maya ama po chu kevor thoina tlungal ropa chuti lain thanglora chu horon thok phei ve to in malam pan tuma ke chep me buan zol tlangwal pakhat chu anung lama tangin adar zol kau hok khopin aron sa zui ve ngal chor maya chu pa po chu obzui ngal rokin atal khur ngal chora buan zol tlangwal pahni
te lading te chuan nung lam le malama hual an ni ti hria in an hoiton zak zak to a thanglora chuan ring farhana a rol han chuin keima thanglora thangtin lora zol puiwal kani e ti pa malam panaron dok chuak zokin ama nai tu zok buan zol tlangwal chu asat obzui ngal ropa thanglora ache chu rual chi chuan za sel khu ma po ron zuang pheive zokin a her setuai ken chu vung fur khopina han vai kual popa chu chuan buan zol tlangwal chemle kang me nak thola chuan vathum popin buan zol tlangwal chu atre thota anak ru then khat chuan za sel khu ma thapek chu an dol zo lo ani nge yang anak ru rituar zona chuan domin leya athal zui ngal hol hola buan zol tlangwal pasari zet mai chu zol pui tlangwal pani ngam lovin ngopui leidaya an thal rum maya an zinga pani te chu thanglora chempui tongfu an ni awangin chu ngopui dai rui maya chuan an hring chan ni an zoliam ta ani ti a chiang reng maya midang pani te ro za sel khu man chempui a hum lo zara liam na tak chu tuar ma se thiam zong an la thilo ni inalang ati raliang khu man adel pa po kha luthing nur chungin ron har chuak ve me ka khatia liang khu ma za sel khu man ron vornol ina aron del lai khan silai hum sa ani awangin asilai ko min alu khong richor khopa liang khu man aron del awang khan ni khorelovin aom zui ta khani a buan zol tlangwal zinga alien bermain boru ka kang no chunga aron del chu ani ang tlangwal sapan lam deuh tan chuan ator tham via vaniang alu chu athing nur renga rang khupa ero akiu chung chia thangloran achok sakawang khan alodin nabul loka thing tuai ban puam tiat vel ngeng chuan thisen chuan a satawanga mai dalua pin a thu then chok soka thanglora chuan zasel kan that vek mai do nem ni ti in zasel khu ma chu a han rona zasel khu ma chuan engwanga hetianga che tho mai nge an ni te po kan lalpa ina la zot ve duang chu nungkhir vekila kholama chom ho jok te ang alo ti awang chuan thanglora chuan na bial hrui zungte ti don chu han chat zuin buan zol ho chu a nungkhir zui mi a chuti line za sel khu ma chuan ro pari kut nungkhir na chu lo phel sak zungin a phel zo rual chuan ro pari chuan aron ku zui ngal chota lung chetakin ain nit ngal lopa thlaphan le mang an na mit tui chu lom na mit tuin aron thlak ve ta thunge ngopui chunga hianin in kuwa kha ka ngak reng don nge khothim chian tak ma in kholam kan pan jok don thangloran aron ti ta ka chuan za sel khu ma te chu anin thla avata thanglora lam an han hoinak chuan halang thu in alo nui sunga ro pari zakle numo si chu a sentran trana thanglora chuan khatia kom ve ti po rechang lo le ka in han in mun oi nim von chot reng bi khachuan kan hoi hai lu tu kalom han ti zui le sha min za sel khu ma chuan trong zu reng lo khan iti tur chu ti zung ta che alo ti bul vei muka thanglora chuan o hei ka ti zo vek to lom ma se khalaya mi khan kuta nei ve to si lova nungkhira har riau mai alu kala mai do ne ti in sang khu pa om na lam chu panarual ngala za sel khu ma point a khap du tabik lo sang khu pa chuan thisen a hlo na sa to in a mel po adang vek to a redam arin om lo mai ba ka chutiang hliam pui tuar chung chuan akal hlei thei don lo ti a hriat reng mai boxi a ama tan takpo natuara ngopui kong mu mal lo zo ngot ai chuan thi mai chu azang khai jok arin sakawangin thanglora chevel chu alo en reng ringota thanglora chu sang khupa bula dingin ihliam en hian itan po chol hadama thajok ke a han ti supa sang khupa chu mitmeng vai ruwa yalo hoi chuakin tlangwal pasal thathi in ka chempui mang nge hian mi han thi ti ro khai ti in akut bung lo lam chuan a chem chu harsa takaron phorin thanglora chu a han pe a thanglora chuan a chem chu lo lak sakin
edu thu sam nu nung berang chuan le ti in ama chem ngei chuan sang khu palu chu achok zui ngal moka buan zol buan chak le tlangwal dang pathum te chu thlun zomin ni kola aliam fel rual vel chuan chulai ngopui atang chuan zol pui kholam hoin anin som zui ta a reilo te an kal hnuwa khuwa po thim zuin mei cherte an han lakaya an thei anga man mo in zol pui lam pan chuan an kal zela buan zol tlangwal te po rin ai takin an kal thadu phiana han kal that lo ngam chi po ani chi lo ve boka tlema han kal muang deuh te chu thanglora chuan an mal mul ilo vel kang kir deuh chep khopin a mei cherken mang chuan a hliau thoi ngal thuak zel mai sia tlemin han in langeng zui ngat pheise chuan thanglora chuan a sa zui du zel mai don ni in alang bok si nen ngongol han chu angam po an om meu lo chuan ni e zan mudre hun fe chu ni to ma se zolpui zolbu ka chuan zolpui tlangwal te chu an lameng kim thap loma valu pa de ngale tlangwal som chuang te ero zasel khu mata chin ngai tua liam ve ta khan ni a ani thom thangwa om la hriat tur ala om ri bok si lova zolbu ka chuang kai tlangwal te po an ril ru akam tu alen e mawangin an muhil thei mai bik lo hlom zong ani e zolpui kholam pana an kalmek lai chuan an mani tok zonga meicher eng an malamalang eng le wa thin chu mu in zasel khu ma chuan kan malama khian min lo muak tu kan nei don ani ome a han ti sapa thanglora chuan valu pa de ngate an ni ngei don chu partei po a chawlu tuk to nge helaya hian lo thu cholila a thang han ti zui ngal zatin hei kan buan zol wal te po an mal thlengin an mang thil thel to hlom sia han thu thlandai pui te ang u a han ti chun zom le zata a mei cher kenin buan zol tlangwal te kapkar lama hoi jing dewani nge yang buan zol tlangwal te mal pui chu mei khuru na awangin adum deuh thul hlom la taka thanglora vek chuan kan buan zol buan chak po kha a ha ve tawang han thu te u tia han au zuin buan zol tlangwal te po chu an ding zui ta hloma kun hnung khir chunga kal an ni awangin an chaw tlang dewaniang an thu ngal nok noka liang khu mai ro thin rim mit meng thi bra ma thanglora lam chu hoin ading ko lun renga thanglora chuan khalaya phung tiat zet kha nga nge limlang duai ei din reng thu vero ani lo zongin thu theile lo turin i kaiza kha kacher khong tlat mai turania a han ti zui le a liang khu mai ro alading reng thunga thanglora thin ter tek chuak chu liang khu malama chuan akal hnai zui ngal vuta liang khu ma kaiza chuan a han tlo thlep zui noka liang khu ma chu thing thi zui ngal rupin thanglora chuan hnai set sota a han bia tharum thoa in buan rala chuan ka hne kher lowang che ma se chempui hu ma in ma chon rala chuan si sen tiat po in ka hlau ho lo chenia damila duani chuan alu lul chua zong in khosato hau suang che a han ti chang zui faka thanglora mit menga tang chuan asoi ang tak takin liang khu ma chu ama le do na lian ni ma se siam hu ma in ma chon rala chuan a hlau don hau lo ti a chiang boka liang khu ma po in han nor lui zuya ti thin rim zel chi ani lo ti a hre chiang ta ani ange a thu thave ta sut rova tuibur muam da om vela chuan valupa denga rol ngei mai churon ku ra in thanglora chuan rang takin alo chon vata hun reipo aliam le ma in valupa denga le zol pui tlangwal som te chu anron lang zui ve ta thuaya thanglora chuan thil om dan tlang pui lo hril zungin antana nuam lo tur engma om lowa thate te ya an lo mi khual le puan an lo thu angei ten an khonula chunga an thil ti dan le an chet du dan ten om zet mai an han hriat chuan zol pui wal te chu khap man an ni meu lo buan zol tlangwal pali te chu an rizui zota valu pa dengan zol pui wal te u du tok ro u in thin rim na hi aom lo ka ti hau lo ania ma se hei
kan kuta kan man to an ni a kut thak zui chiam zong atluang du lo nga ye buan zol wal te kha han chom ula kolam panang o a han ti ta ka chuan zol pui wal te po an top zui vele tamai boka ma se buan zol wal te mui ma ya ro zong avung ve deuh lik lek ngei do na ni ti ero an mel enin a chiang sareng mai calcium zui le in zol pui valten an ron chok ta boka valu pa de ngale za sela te thian dun ba ka ro pari te chuan nung ron dolin ro pari tlin tokin muang ban tapin zol pui kholam pan chuan anin chom dapa an mi man te chom an ni ba ka mei chia te nen an ni tak noka wangin kala sot mo deuh ta boka thing chang war hun zong ala ni lo dewang ti hun vela chuan kot chu alung do chu kai zuin milu pathum zat chu ak ho bok ma se ral ru na chuak an ni chi lo awangin kho chung lama an lu zui ta nga la rammu an chu ani khuwa reng hian milu an ho na ni chuan kho en lain khuwa an lu thiang lova daya khuwa an ngak wara zinga kho chung an lu chau thin kha ni a ma se tun trum chu rammu a chuak ni lovin an khonula buan zol hovin an man an zui tamai kha ni boka kho chunga han lu tlang hal mai po thiang lawa an ngai chi lo ani mele chun zom le zel tur